hoa shu po chu lan feng taksa anda na akhan local le in alo en le wangwanga apa chu run lutin thu dikani em kathil shat hi fengin hi ain run pianon le ani ti hi aron tiluta ani po chuan lo sheve to hi alo ni hoa shu chuan ani thule engwanga ani in adu anei theilo la ya ain khan adu tu aron nei thei bik ni ti in athin rim hle a apa la chuan ama khan ain kha ilo soi sa in ilo khoi to si a kha thila wang khan ani nge yang hun rei tak nga ka phoenix emperor anga alo let le ni ilaka phubala ka du ani nge yang alo ti ve boka hoa shu la chuan lan feng chu nang chau hian ka du angin minom tir thei si a ma se heti mai hian ni om si ya ati vela apa chuan lan feng nun le nan chuan thil tam tak ngai to lo thu le water condensing base inner core chuan ati damang alo ti a hoa shu la chuan au kha lo she chuakin a inner core chu kalak nge anga ya ni engpo thleng don se lan feng adam le nan ani chuan ti in kalmai chu atuma apa chuan lo dang vatin phim khuranga ya nia au itina ni chuan fengin le yan ki te mel ma I changanga I ne don hau lawanya ti in an ma ni I ne ngei theinan demi go ta in thak watanga ya ni ati chuan hoa shu chuan ma se hun adu don sin alo ti ve a apa chuan ti dan ka shalom demi god I ne wa theinan chuan keima ang hian divi energy I man theinan in cultivate tanga ya ni ati a hoa shu chuan lo rem ti ve mai pu pakhata chuan wakalin ta chuan wa mo mi man sa chen khat te chu an lo om to a an ni ho chuan chutia an mu ve le chuan an thil ti chu adik lo zia le heavenly palace lamina shat huna an chak lo tur zia te chu an lo soi hloma wa mo chuan an mania chang chuan devil energy chu la chhuakin wa shuwa chuan ada a chu vele hoa shu po chuan she om ti mel takin na tlu a ma se apa chuan apa war mang chuan lo pui ve a ol sampha ta deu ti chuan hoa shu chuan devil energy mang chuan demi god ani wa theinan ain cultivate to don ani chu mai ba ka apa chu kawin kapa sipai tam tak kama mo don ani ati a hoa mo chuan ka fanui ni ti achang hle mai ti in kan pahnia kan chan dun pho chuan tu man min hne hau lawang alo ti ve boka a joi po lo lang le in a sipai pakhat yan swang mutu ra atir chu ron thleng che in yan swang chu aron kalman lo thu lo shila chuti lai mek chuan sipai dang chu man mo takaron tlan lutin an bordara eagle clan haunen boina an neya anin do me kani ati chuan man mo takin an kal ngala an va thlen ve le chuan vati top ngalin demon house sipai te chu enge anin ti boi chana zota anni chuan keimani lam sipai ten eagle king demon realm ma local reng ti thule nangmanen inlai chin na in nei ani ti an soya eagle clan sipai ten an lo sheru a chu wanga ni an lo ti a yan swang po churon thlengin anin kara chuan dai dan na chu aron siam ngala chanchin te chu soidu ni yan swang chuan thil thleng te kha kan soidu na nga yang kanin do don nge ati chuan a jui chuan sipai te chu ngai dama dil ti ra chutiang ani ta ka chuan yan swang po chuan a sipai te chu le turin ati a demon sipai te po chu a jui chuan a le tir ta bok yan swang kalmo ya tum chu kau tingin ngai dama di la yan swang chuan chutiang ngai lo thu chu alo soya a jui ro chuan kha le chen kan lo in chan chat na kha hetiang mai chuan I chu chat thei lawang ati a ma se yan swang ro chuan lian ji nen anin hwal thu le mi ten ama ne na anin mu fo ni chuan an rin hle le mai a hlo thu chu a soya kan mi ngai poimo te rilu kan ti na mai ati a chutia pasala nei don ti a sha chuan a chhong hle a jui chuan a hne na chuan liang ji chu nei lo turin le shat po a shat na ala rei lo thu te chu a soya ma se yan swang chuan sha rei ringot lamani lo katana in pe zawin min ngai poimo ani ati a jui chu anin hwal na som na chu pe katuma ma se le lama hoisan dai kal nagin ama a chuan akuta chuan ava pe ngala
fengin po chuan yan hruang te in hual na tur som na chu alo dong ve a aril ru chuan a jui chu alo ngai twa hle a aril ru ana dan tur zia le a in chhir dan tur te nen chuan chuti lain yan ki chuan kongka ron ki ka anin hmu na tur lampan tur chuan fengin chuan alo ti a ani po chuan man mo su kalo wa nga kang che ti nakal nga la anin hmu na tur wa thlen chuan fengin thil ba sai le zu te chu le zu chu in dun pui tur chuan a so ma yan ki po chu wa thu in a jui ne na chuan kha alaka iril ruput mang isha chwa kharma ma ni a ti a jui po chuan apoye ni ti in lo chang ve boka fengin chu lo thleng ve che in a jui ne na chuan kha le chen human rel ma in ni ti in ama chu a shila a ngak rei to cheya tuna chuan a ngak thei to lo che ani hi ti in ngun taka in ngai to a engi motala ti lo chuan yan shrang chu achan mai do na ni ti te chu a shila an pathum chuan thilan soi hawa a to pa fengin le yan ki in ngai sak ve lu tuk chuan a jui mi chu a ti kham nga nga nyang he hmuna hian ka boy na ron soin min lo hnem karin nen nang ni ve ti hian in lo oma keima in ka in da yange ti in subur chula in akal ta da ya yan ki chuan ka va hnem li ange ti in a zui ve ngal fengin le a wu chu lawin mu in a wu chuan a hne na chuan human rel ma training tura kala tum thu le una pakweng ki angin ka zuk kalanga ka training bokanga chak takin ka ron let le ang alo ti a fengin po chuan a du thlan na chu lo pom sakin an hlim don hle a wa shu po chuan lan feng chu lo mu le in apa chuan a hne na a wu inner core an nei fatangai tur thu le ani lo chuan lan feng tan chuan atlai arin thu chu alo soya wa shu la chuan yan ki le fengin te awangin a hnai thei lo thu chu alo shila ma se apa chuan a wu chu human rel ma akal don ti a shila an tan kongain hong nge yang ti in alo shil bok yan ki te po chuan matrix pakhat chu human rel ma ain hong ti an lo sha a engtin nge an tiang ti an lo soi ho me ka yan ki chuan keiman ka zuk ching felange a ti chuan fengin chuan lo phal lowin keima ni kan kalani chuan miswal hoin kan thil tuman sha anga kan plan te a hlotling thei lawang alo ti a ma se thil ngai to chuak thutin a wo kal tur chu man changkai tumin an rem ti a ma se a wu chuan boina to lo nan arukin an mani chuan an veng him tlat do na ni a wu po chu human rel ma chuan lo om der to in mi chen khat hian mun pakhat hi an lo pan pui me ka ma se thok le khata an ni ho chuan man an tum thut maya ama po chuan lo swalet ve in ma se kwingi khan arun puya an vai chuan an tlan chhia a ma se an himta emo an ti nu chuan net pakhat hian arun khu hlup maya an chhuak theilo chu an tal boi man hle chuti lai tak chuan chem pakhat hi ron thlokin arun ti chhia a yan ki le fengin te pangki chuan chu neta div energy chu aston thil ti theina mang chuan matrix omna kan she theyang alo ti a kwingi chu a hu shwale tur chuan an ti tabok stone mang chuan an chuya mun pakhata hian an va thlenga tlang pang hi alo ni a stone chu ta chuan about ta da ya chu mun chu matrix omna chu alo ni fengin in athil ti theina an manga fairy lord pakha div energy wanga swal hi arun langa chu chuan arun be nga la ma se yan shwang churun langin an pani chuan arun puya chu tiang bokin a jui po churun langin chu mi swal chu an hne ta bok yan shwang chuan a jui mu chuan engi he tai lo ti ve ati a thil poimo ti tur ka nei wanga ni alo ti ve mai an pali chuan thil thleng te soi hawin an pi a mi swal pakhat ron lang thut chu an han mana underworld mi hi alo ni devil te chuan ren pathum te chu an khoi boi hle ani ti in an mi man chu underworld lal e ko hne na shwaya nga yani an ti a yan shwang chuan a wu te chu boina an to a hlawa wangin zu ya tuma ani po chu akal ve ngal hwang mau khan wa shu hne na an plan human rel ma a wu an man tum chu a flop thu le yan ki te po in an mani ti ani an sha to ngei rin thu chu alo shila man mo taka heavenly palace kan chwa sana nga yani alo ti ve me ka wa shu chuan lan feng kal san chu a she me le a aruk chuan hau mau khan
engi mo a han ti a lan feng taksa changa engrun chhuak te chu a re ta veka wa shu po chu a hlau thawng hle a ama nge chuan a u inner kor chu la ka tum ta a mi in mu po ni se poi ti lo thu so in lan feng adam le theinan eng po ka ti yang a lo ti a Heavenly Palace po an lo thleng ve to a thok le khata yan swang te pathum chu thil dum devil energy hian a ron be thut maya an thei to pa be le tin a u chu la kan tumani ti an sha a wa shu po lawin lanin ama chu devil energy hian a lo to ma yan swang chu a thin rim hle chutia du tok tur ati lai chuan an hnuai lama chang chuan hwang mau khan ron beile in apawar chuan a hu chu ron tin na chu atuma yan swang chuan lo hmu manin alo danga ama chuan apawar chu alo dun pha ma se a chui khan ron chan manin wa shu te pa fa chu an tlan chhia a yan swang chu an han kai thawa a that le that lo an zo chuan liam te nau mai ani alo ti a ma se a hnu loka a tluk le awang chuan a chui chuan pingi hne na a u chu lo shwai le tur na ti a yan swang po chu demon realm ma rwala a shwai tur thu chu a shila yan swang chu demon realm ma chuan a chui chuan ti damalo tum me ka an zo hnu chuan kalmai tum chu lo dangin ipon lam hliam cha kala ti dama cham le deula idam chian huna I hodonia ati a ma se ani chuan lo du haulo kalrui chu atuma a jui po chuan thlem thluk ngei chu alo tuma an pahnih chuan thil engemaw an soya a jui po chuan a topa in puang tange nge in yan swang hne na chuan ka du che ani ati a ama khan kalo cha ngai lawa ma se tuna chuan ka she to nangma hi ani ka hmangai dik tak chu ati a yan swang po aril runa chu ami tuite chu atling pama ma se yan swang chuan atlai to ani lian ji nen kanin huana tur po pe felani to a ka hnuk dok thei to lawani ti ina kalsana ma se thui kalma chuan atlu le ta a jui chuan la boy pui vatin engi mudik lo omani ti sha in a hlau thong hle a man mo takin atlan pui ngal lin mo hne na chuan kalpuin ani chuan devil poison chu yan swang ko chunga chuan a insider thu le a inner core te po a effect vek to thu chu alo shila kan chan chuak thei to lawang ati a ma se a jui chuan ti dana omang min pui sham ro alo ti a ma se lin mo chuan a inner core ra tur te hi kan la chuak ani po in a inner core hian a zo lawanga a chhia ang ti thei kan nei lawani alo ti a ngai to chuakin a jui chuan dental fox kani a kamei som na hi demi kot kani na thil pek ni in hei hian apui thei nge yang ti in atan chuan hlana huam hle a linmo ero chuan ama ta na poi thei tur thu lo shilin thil kal swala omani chuan a jui chuan adimon power te chu a hlo vek thei bok thu chu a soya ma se a jui chuan poi ka ti lo yan swang ka hmulengai to don lawani ai chuan ti in thutluk na chu asyama an pahnih chuan an ti tur te chu an ti chana a jui po chuan a thil ti theina chu na sat taka som khomin a mei som te chu an lo chhuaka chumi zinga pakhat chu wanin atana chuta chang chuan thil ti theina chu lo chhuakin ama po chu na ti takin a thing chi hnopa yan ki le fengin te po lo thleng ve che in an lo pui ve nga la chu a mei atanga thil lo chhuak chu yan swanga chuan ti lutin ani po chuan ni khwa chu a lo she ve a fengin chuan yan swang chu panin a boy pui vata chu tiang boking yan ki chuan a jui chu linmo po chuan yan swang inner core ratur te chu a to lo ti chu a lo shila yan ki chu a thin rim hle a chu tiang a thian te an nom ta chu fengin hne na chuan an pahnia lo en ko tur ati in kalmai chu atuma ani chuan engei ti don al wa shu le hwang mo te pa fa po chuan lan feng bok chu an lo boy puya an energy te chu ataksa chuan an transfer ra ma se engi modik lo chuan lan feng taksa chu a tham ral tir tamaya wa shu ri runa chu a chapna sa hle a apa chuan boy puin chutia a fanu to tem ema ta chu a hne na chuan ipa ril ru a ke cheve ka ni ka fanoi hetia ka mu che hian ti in hetia ngalan feng siam tu te hi kan ngai dam turani law an twar ve vek turani ti in a fui sau sawa wa shula a thin rim ril runa nen chuan engma ti she anei to law
amma ngai ber lan feng phu ba lak chu atum ru ta ta hwangmo chuan devil court chu lo phorin washu chu thil chu la turin le ama chuan demi ko ta chan theina turani thu shilin ti chuan tu man andang thei to lawang che ati a washu po chuan lo la in a taksa a chuan ada lut ta a chute anum lai chuan pon lama changa hwangmo ko thom chu an sia a hwangmo chuan karin ai min lo zong mu ma ati a yan ki chuan bora ka chang chuan a primal sword kha doi chuakin a hnuaia 100 bird island chu azuk ti cheta veka hwangmo poron in lan ngalin yan ki chu ati swal sia le chutianga alel ram ati chia cha thin rim hle a apawar ti chu som khom ve in han be atuma yan ki po chuan be let ve in heavenly army pali te ron thleng ve bokin an mana chute anom lai chuan khopui ron ri in ahma a jui demi kot ani don lai ya au mang khan lo oma hwangmo chu ahma wa shu ni na an lo om na a khan shwain khonge hwa shu chu om ti in an zota ani chuan a fanu chu demi kot ani tur thu le akuta condensing mountain barrier oma wangin anzong mungai lawang ti in adu anga ain cultivate huna keima apa min chan chuak turin aron kal li ang inin chhir khopang he fairy realm hi peacock len te kuta om nge yang ati a yan ki chu athin rim hle a chuti rwalin a chak lo mel to hle a akute en chu ahma a tham ral ang khan lo om le hi alo ni fengin ron thlengin ani po chuan wa shu di vil thu hnuaia om ti chu aron she nga la chutia yan ki a mu chuan ivanom samlo melve diklo omem ni ativata ani chuan a tha thu le hwangmo chu heavenly palace sa an shwai tur thu chu lo shilin ani po chuan yan shwang te chlo en kol tur chuan lo cha le a an kal ta ngal fengin po aril ru chu anuam zan to law yan ki om dan chuan aril ru chu ati hlau thong chen to a demon rel po lo langin yan shwang po chu alo la dam chan lo wang chuan an lo le en kol meka a jui pon alo duat le a mase an pani chuan anin kar thil thleng vel wang chuan an la in bethalo hle a adam doi te chuwa pe in yan shwang chuan chu mun chu chwa san wata chula ti thu chu alo shila mase a jui chuan ala dam chan ma chu nirei lo te tal la tur chuan ati ve tlata yan shwang i ro chuan ilaka ba ka nga to lu tukani alo ti a ajui ngai dani ro chu ani lawa chutia ngai to lo turin le ama a mu thei ringot po chu aril ru anom thu te a shila yan shwang mutlai po chuan abula chuan ajui chuan ompuin alo mut thu ve a fengin local chu sha in enge yan ki chanchin te ti in alo zot vat hwangma wan man thu le wa shu po chu demi ko ta akai san thu le anzon mu lo thu chu asoya a jui chuan hwangmo ta kan man theya ma kan son ani chu alo ti a ma se fengin ro chuan engma an thuruk soi chuak du lawa a om thu le be se asan lo hle thu chu asoi ve a jui chuan yan shwang dam doi e hun to wangin aman akal hlana lo om pui tur chuan ati a akal tur chu email chu ivanom lo mel ve ati dek dek ka ani chuan engmani lo ka tha ti in akal ngal dai a chuak cha tia chuan yan shwang chu ron tho chuak ngalin alo mu hil der hi alo ni fengin chuan kal ngali tumem ni ati a ani chuan alet wat tur thu lo shilin kor chung te chu a in hak ti ra chutia annom chu an pi a jui kor chuan a mi tala de ungi a en deu wangwanga fengin chuan lo shewatin i kalwa tangai kher lawanya chamri la ati a mase yan shwang chuan aril ro siam fel to thu le a jui chu chan a pek ri thei lo thu chu a shila nang le yan ki ang hi ni ve theila engpo thleng se a topa kan om dun ve thei tur hi ania ati a fengin po chuan a hne na chuan tunlai chu yan ki hian kalaka se panayin ka shia ati chuan enge thil thleng omem ni alo ti wata ma se engman ni lo ka ngai to na samai mai anyang alo ti ve le wat yan shwang chuan nang po let wat ro yan ki yan lo ngai to tong che alo ti ve boka devil go ta na matrix po chu a chha lo nan julian chuan thei to pin lo be ve char chara devil go chuan eng anga na sa pon be ma se a chha thau thau tur thu chu alo shila ma se ani chuan be dong lawin alo ti lui zel
underworld chu lo langin Joyan le lal ego te chuan zuan lo induna thil enge mo lo soi dunin thok le khata Joyan lan na portal chu aron nginga ego chuan eng thil nge thleng kha ati chuan Joyan chuan iroya isha swalani kha alo ti ve tlata thil diklo omti chu asoi du lawa ego ve thung chuan kumsang chuang zu kan induna karui masa haulawang ti in a han in le a Joyan chuan a pawar mang chuan enge mo achunga chuan ati a nena chuan tuna chang chuan min thei ngil to la I du angin ilo omdon nya hun rei tak tak sa kanin choma chwa zaleni ni ti in ril ru shom tak chuan a han shila ego chuan eng thil ngin ti don min kal san su ti in ni khoshilo chuan omzui ta nga la chi livestone kha ron kal ve nga lin tiang mai hian mi min kal san don Joya na ron ti a abo zui ngal lel ego chu khongai mel takin en ngoi ngoya Joya ni soi ang chuan kalau ti don nya a ti boka Devil God po chuan Matrix a chiat nan alo bei ve boka chutiang bokin Joyan chuan a thei to palo chwa ve zela Devil God chuan karwali ni chwa kanga kalam I chang don anya kan ro pui dun don na sin ti ma se ani chuan alo du lawa I du lawa ni chuan tikhan nakina I thiyanga meiwa pai changang inga ma an ngai to lawang chemi in ati ve meka chutia Joyan nan a thei to pa chwa lai chuan a tharau ego ne na inzom na nei ma se kalta kharon in lanin Joyan taksa tak tak nen chuan a inzoma chang kopin Matrix chu an siam tha a ma se Devil God chuan reya that don lo thu chu lo soin Joyan ni ro chuan poeti lo thu le rei lo te alo ti khomwang ani po in nasa takin pon lamami te apui ani alo ti ve a ego po chu ran har chhuakin abula chi livestone chu tungei ni ti in a zota ani na han soi chuan enge heta fairy realm ma hian lo ti ati chuan ani chuan helai hi underworld ani a nangma po underworld leli ni alom ti in alo shila alan dan chuan lal ego hian a shat na te a hlau ni tur ani a han en kwala azung bun te mai kor te chu nidon take ati a on laman kal chuan a mazona Joyan tawar lo lang chu so engwanga omnge ni ati chuan chi livestone chuan ama sakani thule wishing bell tawar ani a I khwa harlo na na isakani ti in Joyan nan soi tur anga ati chuan a shil zela an pahni chuan an clear dun tarenga armor hola kwingi chu kalatum lai takin fairy lord tarve lam to nen in tokin ani chuan a boy thule tunaya fairy lord thar an lak lu thu te armor hola local tur hi alo la thleng ve lawa ati chuan kwingi chuan lungai lo turin le ama chuan lo zon tur thu chu a shila akal ngal mi pakhat hian kong about ti sha tak hian heta bok eng tin nge ka kal le thei ti in a kalna te chu alo en meka kwingi chuan fairy lord thar chu va mu in milo sha thiamla armor hol lampan turini em ibawem ni avati a chu fairy lord thar chu lo hoin kwingi yan a mu chia chuan daze mountain na an brother pakhat an master bear mel ang chia pu hi alo ni a hun kal to te chu angai to chhuak wara master tia ka win apan na ya ilo le tu emni ti in a han be vela ma se chu fairy lord thar chuan master min ti elo me sha swala nyang ti in alo in la shanga ani chuan a shanga ni thule thlakar pakhat a changa lo kala ni thu chu a shela kwingi chuan makati hle pengin chuan purple palace chutlo in ma se avalu chuan yanki divine punishment ama lo dong mek chu ava mu a chu vele bachan pui tum chu a thei mai si lo primal war spirit khan a chan te lo soin yanki chuan an shim na tur zong song te chu ama tur vek theina na ti ani thu te chu asoya fengin po chuan angai tu ma chu tianga yanki om chu ma se ani chuan a tha thu bokin lo chang vele mai kwingi po a sang shwai chuan an lo thlenga yanki hne na chuan hey master ka muto atiya anni po chuan melan mu chuan elder brother jan sang an lo ti a ma se ani chuan ani lo thule thil sha swalan nei thu chu soin chwa sham tur chuan lo ti ve a kwingi phur box si chuan master hi lo piang non le ani thei mai angem ati a yanki po chuan pathian te nu chuan ati le ta ni hi
Ama chata ka alo nun to awangin boral mai lawin apia non tirli ani nge yang ati chuan ani chuan daze mountain mi zong zong kha anlo le thei ti ne emni alo ti a yan ki chuan daze mountain scroll chu en va turin le adik rengem ti chan tur chuan ati a en chuan an master lempo chu alo ombe a an lom hle yan ki chuan pan hnain kwingi hne na chuan daze mountain chunga thu nei na apeta a chutiang bokin scroll chu a hlan boka midang ho po song chuak tur chuan ati a harsa ani mai thei ma se I thei ani ati a huna duang ma se an vaya I mu hun chuan daze mountain fairy vein po alo thale to anga indin thar le thei tuang ati a kwingi chuan thei to pa chwa tur thu chu alo shil ve bok a sang po chu so tin omna mu mal ala nei lo bok nen daze mountain disciple ani ve du angem ati chuan ani po chuan lo rem ti a daze mountain chin chhia na chu a chala chuan tilu tin an hlim hle a ti chuan a ming po a sang ni lawin jan sang ani to ang an ti a kwingi chuan kalom e mai master lo le thi zana chibai ka bu kang che ati ya ani la chuan lo du bik lawin keima lom chibai buk tur che chu ti in an pahni chuan anin nor to na ni ber maya midang ho po an lo hlim hle fengin le yan ki te chu lo thudunin yan ki chuan kwingi yan midanga zon na aladam chian lawa wangin apui theilo chu sheomati thu chu alo shila ma se fengin chuan chunga ril ru pe lo tur lo ti in aman apui tur thu chu alo shila a hne na chu mai ba ka a hrisil na chu a thalo ani ti alang renga alungai thu chu a shila ma se yan ki chuan a thale wa tur thu chuan lo chang yan shuang chu per blossom huna khan ama chawin lo dinga alungai mel hle lian ji khalo kalin a hne na chuan poima sha thote chu hnem nan chuan a soya ti chuan yan shuang hne na chuan alungai mel chu mo shomati thu te le Demon Emperor nen an ni na asha thu te chu a shila Demon Emperor chuan atana amei pakhat a chan bok thu te nen ani nei na tur an rahman chu ti to parota contract chu pe katuma yan shuang chuan poi ti thu le alaka ain thiam lo thu chu alo soya ma se lian ji chuan yan shuang ka hmangai che lom ati a yan shuang po chu a chhong hle ma se ane na chuan I hlim mel hi mu ka du berani china min hmangai ve ngai don lo ti ka sha a chu ba ka I hlima I nui theina na ni chuan ka kal san she lo chi ani Demon Emperor ne na enin ka ra po buana tam tak om ti ka sha ti in keima tal ti kha chuan in boina kani to lawanga ati a yan shuang hne na chuan I du ber I nei theinan chuan be chang la beidong house wang che ti in an contract chu a pe ya akal tangal yan shuang po chu ain ngai to in a ril ru po chu a thoveng suta fengin le kwingi te chuan daze mountain disciple how te chu mun shanga zongin an shwai ki ra an hlim hlom hle chuti la yin yan ki chuan primal spirit le ama veng tu pa khan lo mu in daze mountain mi te chu an len vek to thu le chung thil lo thleng tur te chu I shivek si a han ti ya ani chuan alom zia le a hlim zia te chu alo soi ve nge ya ma se an ni chuan nang eng tin ngei omang ati a ani chuan daze mountain thatna ni chuan eng po ti tur thu chu a soya a chau mel hle a ni kho shelo chuan a om tangi nge Utong Island a po chuan kwingi le fengin te chu lo om dunin mi zong zong an mu to thu le brother Janju cha an la mu lo thu chu an lo soi du na kwingi chuan ngai to in ama a digon platform ma shemani wang kha ani theyangem ati a yan ki yan lo shil to thu chu a soya an pani chuan chu lampan chuan kalan tum tabok Dragon platform an thlen chuan an han en kwal vela brother Janju churun kal nge yin an Dragon platform hun chu arun bei ringota ma se aveng tu khan alo bei thwaya fengin te chuan an ba chhel wata veng tu hne na chuan fengin chuan a kuta da turin ati a kaltir tabok chuti la yin an brother pa la chuan an khoi te chu alo du lawa kwingi chuan a han hawa engwanga kamumanga ka mu pa anga min hawak ngei ni le ati a an han zo changa ani chuan amumanga a mu pa chu kalna tura shil thu te le
a hriat na anore thu te chu a soya se akal bo ma in alem ka ziak man ti in a han mu chuan yan ki chu alo ni nge ya fengin chuan engwanga chu tianga ti nge ani a shelo hle a kwingi hne na chuan brother John Chu hi ikuta ka da e ti in a kalsana fengin purple pale savatlen chuan yan ki ava mu chuan primal spirit le ama veng tu pa khan lo boi puin ama chu lo tham ral chepa primal spirit energy chuan lo chel be thi alo ni ava pan na ya khoya tumpo chuan a khoi thai si lo a ril ru chu an na hle a chutia om chan te chu a han zo ta an shil ta vek yan ki chuan a immortal essence pakwa te chu daze mountain na disciple te an lo le theinan a man thu te le daze mountain matrix sam thatnan a man thu te an shila fengin po a ril runa chu a mi tuet la zoi zoya mase pako a manga pakhat dang ala nei si a engwanga hetia omngi ani ati chuan an hnung berata na a man thu an shila underworld omlai khan a immortal essence blood lotus nen a inzom kha a chemai don si a nangma chan nan che a mangani ati le phei chuan a ril ru chu an na ngei maya anun na hial a chan pha thai ti sherenga chu tianga ti chu yan ki poron harin enge hetai ti a ron ti chhuaka a minglam chung chuan fengin chuan min bum vek ani daze mountain mi te an lo le vek to a keipo ka lo le ta mase nangin ti hian min kal san mai tumania ti in chap chung chuan engma ka ti thei si lo I tham ral tur en mai lo chu ati a yan ki chuan konga zon tur thuwa shila daze mountain le ama shwai le chu thil har sa takani a in kyang ka om theinan ka thei top ka chwa le nge yang ati a fengin chuan keiman idam le ngei theinan ka be yang alo ti ve a yan ki po chuan ikyang a kum khwa in ka om du ani alo ti a an pahnih chuan in thalel takin anin en vong vonga